ole am sa in clear tu te chubai ka bu le vek chewa tu chuma chuanin bengwar thlak lampang karon da vele don ania heituna kan hmu hi ngiau thing ania a lian em mai ne hei hi Mizoram chung nge ya om ani boka maro chu ading to lawa hei hi abul lampang ania hei hian Indiaram record te polo siam zak zak to ania Indiarama thing lian ber ngiau thing lian ber record kha alo siam ania tun apo hian hetiang anga lian hi ala om lau anti hialane kan shir zuyang Indiarama ngiau thing lian ber aron dia August ni somthum not kholeka Indiarama ngiau thing lian ber ading thina atluk nuwa thataka von that nei in khwal zin ten an hlut thin hle not kholek atanga zalen thudon danin an khua a ngiau thing ding thin hi atluk thlengin kum zani somriat paruk vela upa ania hei hi forest department lamin an zir chian na atanga an chhut dan ani ngiau hi adin lain not kholek way mele forest department lamin an hum hala leimin wanga atluk nuwa bumal takpo a zai bun ni in von that zui zel ani bokane aron ti nia hei han en hian abula hian patling fit nga le in chirok in ti sari vel ding rup maya chuan hei hi ten anan tan bun kharia apui viawani Indiarama ngiau thing lian ber alo ni to atuna pohin ala nei me ke ti tok te po ano mangiau thing anana na chuan chuwangin apui viau maya hetiang angchi Indiaram record siam theina angtur pathian mal somna kan ti don nge Mizoram chung nge maya hetiang thing lian ngiau thing thangat mai an lo oma hi alom om viawani chuan hei vaini thlengin von that ala nia hetiang anga lian hi Indiarama ala om lawani chuwangin Indiaram record ani reng to don ani ti tok te ponom nuk maya hetiang anga athalam panga record siam na tur kan han nei ve zeu zel te po hi alom om lama ngai thayani Indiaram mai ni lo khovela te po ani ve mai thaya hei tinan Mizoram chuan kan record siam na te po ania thil thalo tak taka hian record hi kan siam thlo maya cancer kan ti te le HIV kan ti te chi sang Mizoram chu kan filor hle ania north east te central India Indiaram pum puinen han compare phei chuan in Mizoram chu kan him lo to hle ni chuan khating ang a che zonga record kan siam chau nuk zelaya hitik anga a thalampang alom lampanga record nei na neu te record sim na neu te kan lo nei hi alom hle mai ne angiau thingat pheju thing thatak mai ani mu tur te wang to veu maya tu lang generation a phe chuan ngiau thing tha hi mu tur po hi om zen to lo ani chu tiang khop chuanin awang to ne chuan alam hle lama angai lo thei lo ne chuan tuna kan mu hi vok thau hei vok sa kan hrianga Mizoram chunga chuan kan eina sat ber ani tila kan do lawanga vok thawa khan parasite kan tiang chi hi alo tam hle ne chu kan share zui nga lang thalaka kan hmu hi vok sa ei atanga parasite rule hood le adang te ataksa chunga a intrider scan na atanga an hmu ani aron ti hei awa tek a hi ne vok sa hi mizoten tui kan ti ber zinga mi ni nima sela athat na soitura wang hle athau le sa kara te hian rule hood a om fo thin chuwangin min taka chuan lo phei chuan hetiang hi thil thleng thai ne scan thalak hi Dr. Sam Ghali an a patient pakhat vok sa min thalo a ei awanga a taksa a ngong anei zia parasitic infection anei ti atalan na po sane aron ti nia hei kan hmuang hian tinganga CT scan te poniang chu a chung kan an hmu lo chuan engma hi han rin pui harani chuan hei mitam tak chuan a hlom tak hle ne anti ve mai lom ting te chu hrise na in anglawa hrise lo bik tal chuan a hlom vekalom anti liam mai zela mizawa hian hai ngei somna kan ti tuna kan soyang khan min thil tha deuh le thil serious deuh te poniang chu thil sensitive tak te poron choi sela lo pal zamna lo pal zut na kan ti don nge he tiang he chu mizawa he chu kan nga rem khop maya thil poi mo le thil hlu tak te po hi kan ngei dan zong te kan du dan zong te ni lo chuan enge kan pal zama te khan enge kan kal pa vel mai thina ne chu apoi maya he kan muangin khami rule hood vok thawa om kha aron lan chhuadan tlang puya chun luna te khosik te
chuan ti hrawl na kan ti te pawh ania taksa chak lo kan ti te thleng te kha ani vek maya chuna thena phei chuan vun thak kan ti te kha tiang chi hrang hrang kha tam ani chuan hei mi zo zinga pawh ania ka mani pawh kan video te pawh kan da ania mi zo zinga vok sangam ber vok thau ngam ber record ti te chuan hei mi tam takina vok thau te anan ei deuh chuan kalu hai le tok khosik ka nei rom ti te le ka kha huwa fia lo ti to kang chi problem ne no hi an nei zui thin ani amaro chu kha kha voksa a parasite rule hood alo omani ti te kha chu kan pom le du mi alawa chuan tuna ka video ron ti hi chu insoi theina le voksa ai lo mak tur lampang kha ani chuang lawa kha lampanga injir ti nang kha ani hran chuang lo ani amaro chu kan thei chen chen a chu kan film khur zo ka hi lo poimo ani ti hi a chiang hle maya chuan hei kan muang hian enge vok thau kan ti khateng ang ti ler luar ang chi khanin a local zela kan sar te po kha siam theire chu chu apoi view maya hei vok sang phe chu mi zoram chunga phe chun sa a kan ngai berania hei ar sa te bong sa te po ning chu kan ei ve zuk amaro chu vok sang em hian tu man a kan ngai serious in kan ngai hlu tak tak lawani tinan hei ar te po ei tur omreng ma se vok sangat ka du ni ti tok kan nia ti nam kan nia ti mayang zep thu cheng lawa chu wang chuanin vok sa thawa hian parasite tam tak khan lo in phum ro renga ni ti kha soi ne ne om to thina ni i lo hriat fu pokaring amaro chu tuna kha kan han en chiang ania a lo turu hle maya ti khanin doctor thiam tak india rama po kan chuan vor doctor sam gali khanin a patient an cheka ti khanan scan kual vela ta khan vok thau ai atanga parasite rule hu tam taka ko chunga lo in try dar mek kha mu chuak ani chu wangin vok thau ka dolom ti te ke chueng ma dang lam na om ve hlei ne ti awanga ei pop pop ang chi te mi thiam zok te zir chiang zok te na an soi po wa kher lem lawa mani du na line anga lo ei pop pop ang chi kha lo thaber lo ani ti kha a chiang hle nia chuan vok thawi ei trawa nu loka luna lu hai kan ti te khosik thleng pur ani taksa chak lo thleng pur ani chuan khang kha in ei zui ani chuan vok thau i ei trawa khan parasite tam tak ka khai ei tel ani ti kha ai lawin shrim la chu apoi mo a thei chen chen a chuanin hei mi zo chu ani ta ka jon han ti le thri ni la kan du to chu ei tok kan nia kan ei chau zel mai ne taksai na mo bak ani to khonge kan ei tlem do wanga ti na poi kan nei chuang lawa a thei chen chen kan ei ngek maya ha kan ei lo le wanga nu kan ei le ngek mai ne chu tiang ti thin nam kan ni wangin tuna karon soi tang hian vok sai lo thei lo vok thau he tok taka in ngai nei pon ei dan kha lo thiam sham to la ti kha free advice karon pe du che ania chung chu kan zawai tan thil thazok alo ni zelani ti kan hriat angai ne